THEIHNGHILH SUH ziaktu Zazky Hmar Shwaitea alua hliam ladam chiang lo in tuam bur chung chuan an sitting room a sofa a chuan amuzala enge mongai to ding takane ani ti a hmela a hriat theia shwaitea hi a urem ruatinin chawa khosa anni a ama hian college sakal meka a u ero chuan Aizawl hospital a nurse na athok ve mek ani accident to awangin car ni zet chu a u thona hospital a chuan a han umren rona vanduai thak tak main shwaite chuan a accident na a chuan na taka alua so awangin a hriat na then khat a hlo tlat mai a u la in bike a accident wanga chutianga umta ani ti chau chu a shila engtia accident nge ani a engti tura kal nge ani le ama in nge akala a thian te nen ti po engma shelo a u chuan a zep tlat si a chutia thudring lai chuan an kongka chu an ron kikri takar kara shwaite chuan tunge ani sheturin kongka lam chu awa hoi ve wata a u in kongka a han hon chuan shwaite thiante chu an ron lang hlol hloma a thian kom ngei fal deuh te fela Mary Belinda te chuan maron shwain an thian dang te chuan an ron zui ve boka hospital atanga alo chuak chu ron lom puyan tum hi lo ni a shwaite po ahlim ve kher mai hospitala a omlaya an kan mu mal man lo awang te chuan thupa an han choi liam liama shwaite an a hriat la then khat a hlowani ti an lo hriat lok to awangin min hria em tunge kani le ti in an han zot fiam hloma shwaite pu in hriat lo alo nei ve nuala anin kom thin dan te soi hoin an hlim dar dar hle mai chuta a thian te zinga mi Mary chuan thutak zet mai hian ani kha la om ve se kan kimanga anuam fam kim tur aron ti chuak ta phong maya an tong thom le hlim thom chu are le chap mai chuta Belinda chuan ron ngok zeu pa chuan a han signal zewa Mary chu in thiam lo ti sha tak mai hian noi lam abi tarenga fela chuan an boruak chu she thiamin an ril ru lak pen nan an ei tur ken te chu e a han rota chutia eitur an han soirik ta ka chuan an phur thar le ta hloma nileng mai chuan an inkoma an hlim tlang khop mai chuti ruale ro chuan shwaite chu kimlo riau hian in hria a hrian te chu a han envel thina a hriat fu thei si lo a hlimna king bai tak chuan tu emo chu angai ani ma se angai bera po chu a hre thei si lo ti chuan alo tlai tak de nu chuan a thian te po chu an trin dar ta hloma chutia a thian ten ho dar tak nuwa chuan ama chau chuan angai tu na kom le tamel mela alo muthu sek ni turani a u in zan re ei tura aron ko thoma chuan aron hara chak lem lo tak chuan a han ei ve shama zan ra te anei kham nuwa chuan a ruma a pheya a phone khuma lo let reng chu a han la kanga a accident puina wang po anima na anung theilo a khiruak maya a u chuan phone thar le sakna a phone hluya chuan anun hlui tam taka umdon ti a hria ta wang chuan pai mai phal lovin a siam thei takin ti thuwa ada thata a ni te chu an liama thakhat lai alo vele tareng mai ni khat chu a thian ten an college semester exam chol lom nan tia chu e khom an rota wangin shwaite po chu telve tumin phur takina chhuaka an chu ei khom na tur hmuna wa thlen chuan a thian te po in an lo lom thiam hle a ama po in nuama ti ve viau nge nge a thian then khat te a accident awanga a hriat le thei to lo te chuan a hriat chwa le thei nan tia an nun hlui nu za thlak tak tak an soi te chu an nui pui le dar dar thina ma se tui in tura chaukalama pan chu ei rong lo bol mek tu a mei che thian te pahni in be thom chuan a beng a ver deuh awangin vapo mai lovin an thu soi chu alo ngai thlata zoka pakhat chuan oi chani ente shwaite hlim ve zia so anui te son ke chu ka khongai tlat a hriat na te a hlo boxia ani kha a THEIHNGHILH tak tak chu ni om sia tiro ati chuan pakhat zok chuan nia khongai thak takani ma se le lama chuan a hriat na hlo te hi lom om zo ka sin ni lo se she om ti in indom kun reng om si a tuna te hian hlim deuin kan zinga om ve kher lo mai thei boka a han ti le a chuta pakhat zok chuan engpo ni se pathian rem ruat dan hi chu kan che thiam phak ve lo ani hi ti pa a aron le hoi chuan shwaite lo ding reng chu awa muthuta a phude ozok nge nge
an ngoi dun tak renga chuan hruai te po tue in zo chuan sitting room lama a pheisan le ta a maktiviao ma se azot zui du lem lova a chan chu a tirte tangkhan a u po in alaka chuan je panei ti a shedai to a eng ang po in zot na sama se a shil du miao lawa wangin zo lui atum to lem lo ama azon chwa chu atum ta zoka chu ten e kham fel nu chuan om khotlai lovin a howata ina thlen chuan u hne na chuan a accident na mun tal shil turin angin ta topa atir chuan u chuan shil du lo viau ma se hei chia hi ka zo tang che thil dang chu engma ka shia tangai lo ka accident na mun chau himin shil ro tia angin na sat e mawang chuan a shil ta shama atu khwa alo war chuan ma taka thovin hruaite chuan a phone chia ada that chula chuakina in siam mol mola akalna tur po soilem lo chuan a chuak ta daya veng le veng in kar kongre rui maya chuan hruaite chu atoi maya engi motal ashat chwa in be sein kong pui om dan te chu a han thlek nyal thina ma se engma a che chuak thei si lo be dong takin kong thlang lama thut na oma chuan a thuta hnoka angai to narama bok chuan a cheng le ta angai to na akal thui em awang chuan abula nula pakhat lo ding reng po chu alo kal lai om reng a shelawa chu nu chuan a o a han thian khara hruaite chu a phude uzok nge a nula chuan nangma chawin engei ti renga hruaite chuan a engma tilave ka thumai mai ani e nula chuan ilunga valen mel ve ti a han fiam chuan hruaite po angai to narama tanga ron har chhuakin nuisak chung hian ilokala kalung le na re ngal ve kalom a han tilet ve khawa hruaite ril ru chu ala peng chiang hle mai an ti tia anin kom hlim ta phian maya a mu nu ang atiriawa ma se she chhuak zo chia to silawa a minga zo chuan nula chuan kim kimi ani thu shila hruaite chuan maktak mai hian kim kimi nen chuan in zomna engi mota kan nei hian a shetlata a pangkhing bo to nu muli ang mai hian a in ngai ani a accident na mun ani thu le engi mo sha chwa adu awanga kal ani thu te ashila a uina shil du lo thil te sha chwa adu awanga ni ti tinen chuan a shil ta veka kim kimi chuan ngai nom ti mel tak hian alo ngai thadau dawa hruaite an engwanga kal nge ti azo chuan kim kimi chuan keipo helai muna hian ka mangai deuh mai ka chana ama ka ngai chang hian ka kal fo chin ti in ami tui shuk pa chuan a han chang ban deuh chapa hruaite chuan ti ngai na shat lawa wang chuan a kut chu han vun sak ringota soi she chuan soi kherangai lawania ati rual chuan a phone chu alo ria a u alo ni a tinge zingka rai lo chwa boda ya in check up le ni turani ti thum nimina ka shil vek chekha khongei om ron ho thwai ro phone atang chuan aron tivin de hlara hruaite chuan khamlo tak chungin kim kimi chu a ho san ta a a in check up zo chuan u duty na warta chuan avakala a u le mi pahni in bia hi ava mufu a abyak te chu nupa anni mel boka an ti tui em awangin hruaite a an lampana local po chu an lo mulawa an shat meu chuan an bul chu a thleng chop chil ngal chu ani maya chuta a u te lo din na bula cabin kongkhar in hongde wa wa chuan khuma mei che pakhat oxygen le ventilator manga an enkol mek chu awa mutheya a u in alo mu vele chuan rang takin chu mi te nu pa chu tong kamina thla a hruaite chu a thatlo de zotin akal son pui tawata doctor report le adam doi le kha vel chu a u chuan a han endik saka thok deuh hal pa chuan engtin nge doctorina shil dan che a han ti te phota hruaite chuan engwak ma soilo lekha hi I u lo entirla chuan I u nen kan lo in pe chiang don nia atiringota a han ti a ti chuan a u chuan doctor chu kawa mulokanga nang chu ho to mai ro o ti in a thla ta a hospital atanga a holama chuan phone che siam na dora chuan lut ngalin a phone chia chu a siam theile te zotin han entir vela phone siam tu chuan a siam thei tur thu shilin akar le lama lam tur chuan an in thla a chumi zan chuan rei takamenga chhun lama a thian thar ringot chu a rilruwa tarenga
afona sana chu han enzawa darkhat alo riwawa to a muthil tuma a han mudrem velai chuan a uru matang chuan chap thom ni om tak hi sia a han in bengkanga uluk devin han ngai thali a zoite a in nit fe thom chu a shele a rang taka thovin a urum lam chu apana chutia thoma han nei ta ka chuan chapri po chu a top ta daya a u chu han kova a chan tak lawa chuan a beng cheri mai maya ngain muthila tum le ta a amumanga kimi chu alo hmuwa amumanga chuan an lo in ngai zonga an lo hlim dun hle nge an college sa te chuan an lo om duna mun nuam tak taka te an lo kal dun boka hun rei tak lo in zui tu ang main anin po hle ani zing han tho chu amumang wang chuan a hlim ema ala hriat ngai mi alo me che pakhat chuan aril ru le ngai to na alu akhat ni hle ani nge yang kiman hriat ngai lo lanu zuna alo wai thei ti hla asak te chu a phone play pa chuan war tak mai hian alo sakpui velwa lo a chutiang taka azing tho fu chu a u chuan makati hle a mama nang hi start te hi ne ni lo mo a han ti chuan shwai te po alai chekher mai an u naw chuan anin chai nui hor maya chuta shwai te chuan thutak fe hian ka u bial nu hi ka neim le ka hria thei china kala nei mi alo nge ka THEIHNGHILH zinga hian tel ve em ni a han ti chuak phong maya a u chu reivak lo hi ngoi vungvunga heti hian aron ti chuak ta a nei ve e pakhat chu I nei ve tu alom ma se in chen tu a ati chuan shwai te chuan shat chian chak takin tunge chu ka thian te zinga hian tel ve em ka THEIHNGHILH wangin a in soi du lo mai em ni mo ka u min shilte ati ta chula ma se u chuan boya temte te in thili she chuakanga ani lawa I man mo lutuk chuan I hrisel na atana thalawani nangma a I hriat na te kha alo kir le hun ngak zok ro engma ka shil theilo che ati tak thlata chuan lung oi lo viau ma se a u chu ati lui du tabik lawa chuan ei khama chuan phur tak mai hian in siam le ta sau maya a u bok chuan makti zet hian khongai kal le don ta ka ti in alo zota shwai te chuan ka u bial nu hi nei taila apoi lawang ti ro isoi ka bial nu hluinen ka chuan kan in chen tu tho sia tia a han zo le ta ka chuan a u chu alom ril ru hle a e nei ro ilo la shwai ve anga mu te po ka mu chak ve lom ma se thlang thiam la pe che fel le fel lo te hi I she sang ve em ang chu a han ti le chuan shwai te po alom khop mai kimi chuan alo du ve don nge don lo po ngai to lem lovin hlim ve em ringot mai chuni si a shwai te chuan ani le mo ka u ka bial nu hlui chu a felem I du zong ani em ti in han zot le shama a u chuan thutak zet hian soisel bawani ti in lo chang sapa phur takin a accident to na mun lampan chuan shwai te chu akal le ta a kimin akal fo thin thu a soi kha she rengin a mu nge a be se tlatani awa mutange boka anin kom nge ngal em maya a hodona chuan kimi chu a phone number adila alo pe ve mai boka ti chuan hlim takin anin thla le ta a chutiang chuan ni tin mai hian an in muta thina anin mu lo karin phone kal tlang chuan an in bereng boka anin mu thin na muna local thin te le motora ron tlan pel thin tu te chuan hlim taka an ti le nui dun vel te chu mak ti tak hian an lo en le vung thin chu shwai te chuan makalo ti le jok ema voi khat phei chu anom na laya chuan tleirol rwal hian lo kala thla te la in an in kom hlima achang hian anin shil ru sera shwai te lam chu ko kin an ron hoile shek china chutia thla an la kwal vel chuan shwai te chu kimi ne na thalak dun chu ati chak thatlat maya a phone chu la chuakin an bul hnai deuh bera lo om tleirol pakhat ne na chuan kabial nu nen hian thla mi lo lak saklok mai ta che a han ti chuan kimi mela chuan alom zia alang chuak thei hiala ma se zak om tak hian oi bial nu ti han ti iti za thlang mai a han ti ve zaya tleirol te chuan makti zet hian shwai te chu ena ma se thil she thiam om tak hian ole nal tevin kalo la ang ti in thla chu alak sakta a ti chuan alo tlai ta ka wangin hoza yan rel ta a an ho na kong hi ain an lawa wangin an ho rwal theilawa kimi chuan shwai te an thla atum po ina du ngai reng lawa chuti mek lai chuan shwai te urem ruati ero angai tha thei ta reng lo aru kin anaw chu a en thata fo maya anaw omdan chuan angai ti thalo tol mai si aruk chuan abeidon em wangin a chaple ringot thina
zan khat chu a thian ten hruai te chuan ron tlaw hlol maya a phone a an biak tlang thei to ngai lo thu suin a sim card chu recharge turin an ron shil boka hruai te chuan kim kimi ne na anin biak atang khan tu midang ma a kom to ngai reng reng lawa a sim card chu recharge lo wangin alo thidai to bok nen chutia an ron len ta ka chuan hlim takin anin kom le ta thawa fela chuan ani eng chu mo I thian te meu po thei hil tir tu che chu a han ti fiam chuan hruai te chuan in chuang tak mai hian bial nu nei thu a soi chuak ta a thian te chuan an lompui kher mai ma se chu ti lai chuan a urem ruwa ti ero hlim ve hau lo beidong le lungai takhian anaw hlim taka ati ti chu lo thlir ve renga chuta a thian te chuan a bial nu ming an han zo a chan na chuan a thian te chu a hmelamak ti na lo lang chu hruai te chuan sia om po in na om lo a hmel an hmuh chak awangin in ti thei takin kim kimi ne na an thalak chu a han en tir ta chuta zet zong a thian te hmela chuan nui hmel reng reng a om ta lo chutian ri thap lai chuan hruai te chuan ka phone a ri ti le room lama tlan phei chu rual ngala tuma in phone ri an sheve si lo chuta rem ruwa ti chu an zinga ron phein eng emo an soi khom ta an ti lai reng po chuan room le lama hruai te phone be thom chu an she renga hruai te phone hmang zo chu a ron phei ta thu tak dewa lo en chap tu a u le a thian te chu mak ti le angai na shilo zet hian enge a han ti he ho a u chuan boya tuna ibial nu isoi kim kimi kha angoi le de wangwang phota atakani lo aron ti chuak le da phong maya enge thil omzia hini ta ang thil thleng eng kim chu a u chuan ti hian soita idin mun hi thalo tak zeta inun lui ka soidu lo chan le I doctorin inena engma soidu lo chan hi a omasin ma se hetianga mi a angmai khosa hi ka mu thei to lo chi ani imo ka shilang che isha chang em kha ibian lui ka soi kha aming chukim kimi asin ani nen chuan bike in accident a isha na te I hlo pha ta ani chu tu na hospital a ni khoshelavina lam murenga in accident atang khan ala har chhuak ve theilavani kan jep chan chu kha idin mun khan chanchin thalo adol zo lavani tuna hian idam lawasin zantin nangma awangin lungain ka indom kuna ihlim ti ka sha ma se ihlim na kha atakani silo ti a lung chetaka a u tap a han mu chuan hruai te chu enge ngai to ti posha thelo hian ading khong tarenga chuta alu chu aron na tawak maya ana ti em awang chuan hospital a kalpui mai chu tha anti remrua ti chuan doctor be fatin a dan tlang puite chu a han shil zungzunga kanaw hian chian lo na anei do nim ni tinge mi a angmaya khosak ti a zo chuan doctor chuan alove anun hluya hlimna a shal chwa zo to lo kha a thwa kil khata ala renga chung chu she chhuak the tak tak si lovin atak angin atong chhauzel ani hi a shiat na alo let le tura ain cham vel lai ani a hlo om lo adam watang ti a lo chan ta ka chuan a u chu alom hle khwa alo wara dam do in khuma chuan hruai te chu aron har chuak ta hlol maya abula a u inamut na khumbo chunga mu hil chu a thlir renga chuta a khumbula a phone chu hanle kanga reitak achar sto lawa wangin a bechilo chu alo thedai to hi lo ni a takrama chuan cheng le ta engkim kha amumang angroi hian a sha kim kimine na an hun man dun te kha aral riai riaya anin komlai te an thudun chin na mun te kha angai to akir po in ama chawin alo thu thin ani ti te ama le ama ain biak mol chin wangte ama chau po hlim taka anu chin wangte boruak mai kabial nu ni hiti thalak puilo tumdan te chu she chuak fai ta vek maya angai to na mai ni tur chuan aphal thei mol lo chuta enge mo sha chwa zo kanei ta man mo takina thawa hospital chu a chwa san ta ngala phone siam na dor ko ta chuan handing wangwanga a phone luya khan engkim a sha do chu a om vek beise na sang takne na phone chu avala chuak ta khatia kim kimi boy pui reng a hun aman ta ka khan anun hlui sha chwale tumna lam reng aril ruwa a om thei to lova kim kimi a khan alung o em ringot mai ani a phone hlui chu endika hantum viawa ma se a phone lock password a she chuak thei ta tlat lo mai angai to a fe po in a she thei si lo a han risk kwal vel china ma se adik thei si lo beidong takin a hota chumi zan chuan alu chuna ti em
a u in na chhok na chak taka a chiu hnuwa zanlai pela chuan amu hilve theita chawa amu manga chuan kim kimi nen chuan in thalel le in mangai ton tak mai hian mun nuam dewa hian an lo leng duna an hlim dun kher mai chutia hlim tak maya an om dun lai chuan thok le khata boruak chu aron in thak ta thut mai shwaite chuan a hnung lama chuan motor chik twar thom le enge mohri de urum rum thom a han shat chuan rang takina le hoi thwaya 407 truck konglaya dinglua le abula bike part ke them let rem rum a mu rwal chuan alu chu aron hit chok hian a hria a chuta mit puiron tlan khom te chuan accident a thleng tin an rak chul hloma mi pui phusa swaw swaw kara chuan shwaite chuan ama nge mai alu atanga thisen chuak zoi zoi chunga mu hlom reng chu ava in muta hlauna in ron mana chuta a hlauna ti zwal turin apia loka chuan kim kimi nge mai chu thisenin abwal kha vek hian ava mule ta ava phuchiang kher em a han hoilet le a lung chetaka kim kimi lo tap chu a mu a makti le shilhai takina en topa chuta kim kimi chuan ke chu kalbo mai tur kani a ma se theinghil ni kher ka du lawasin hi alauti a zinga han tho chuan makti takin amu mang chu a han ngai tu a enge mo chu a ngai tu na a chuan aron lang ta zut zut mai alu bok chu aron na le tawak wak maya a han dom wangwanga tlema azia de nu chuan a khumbul do kan a phone hlui chu azuk mu a ende wangwanga chuta maktak mai le atumya lawin a phone han le kang chu a password chu a chuta love kim ti in adik ta hlau mai makati lutuk chuan a u chu a han ko chul maya a u po chuan makati in a lom hle mai ti chuan a phone chu a han khoya a gallery an hong chia chu a thin phu ati rang kher mai kim kimi thalak le ama nen an lak dun na chu alo om thatwar maya chumi mu rwal chuan a u chuan aron ko angal thopa shwaite chu kim kimi ti in han phun sepa ti chuan atum ngial po a sha chwa zolo a accident na mun nge te po atlo chan nge mai chu a she chuak ta vek mai le birthday lom na akal turan ni a kim kibile shwaite chuhlim takin shwaite bike tharvi chi chuan an inphur chhuaka kim kimin tlalmuang tur ati chu shwaite a rol thar har wang tak chuan a bike thar lomna na abial nu chak taka han right pui acha ka wang chuan enga ma ngai lovin a tlan chak zwal sawa kha an accident na mun nge kongkwal laya tak khan motor lian chak nen an in tok thuta brake a photman talo apoi tur ang chu apoi zo ta vek mai a helmet ke dar nuai le a bike part let rem hum zinga chuan a mangai em kim kimi taksa chu nun na nei to lo ti sha zet hian alo let venga ta tho a vapan mai atum chu a tho thei ta reng lo mai ti chuan a thim tar yai riaya shwaite anan chunga thil thleng a han ngai to ale chuan she omati inaril runa ema ti chuan a u hne na chuan khoya nge om kim kimi bula chuan min shwai ro mo ka u khongai takin ati ta ka chuan a u chuan a tho na hospital lam chu apan puita a hospital chu an thleng ta a ma a in check up tur akalnia a u le nu pa pakhat te an lo in biak na cabin kong kabula chuan an unaw chuan an ding dun taran mai a u chuan kong khar chuan honga shwaite chuan chiang tak main a mangai em kim kimi chu a mule ta a mel poi soilo zet le atak sacher tak hospital khuma engma shelawa amu a han mu chuan mi pa po en sum theitalo an hun mandun chintile an hlimdun lai te chu ami thla ron lang ta zuta kim kimi kut zuk von pa chuan o boite engtin nge mo kalo the hil the jok cheni min ngai dam ro o keima wanga hetia ngai om mu hi awahan she om tak em ente kashe chuak to chi asin khonga in lo har to ta che min how tur tal po in lo har le ro ti in a tap chuak ta hom maya kim kiminu le pate po in an mit tui shu pa in ngoi rengin an lo thlir ve a chumi zan chuan shwaite chuan kim kimi chu akal san she em awangin arya puita a kim kimi mutna khumbula chuan thu in akut chu avon sak renga alo muthu sek di turani tu emo in asama chu sak heu wang chuan har zuka a han hoi chuak chu lamdo in khuma kim kimi nui sang chunga lo thu hi amuta a alom lutuk chuan han kwa pa in ilo harle ta mo kawahan lom tak em bo ite ti in abianga chuan lom na mitui alo luang chuak the hiala kim kimi chuan shwaite kalo ngak reng thin chi asin kangai lutuk chi a
ilo kal har lu tuka ka beidong chep to asin ti hi chuan lungoi takin ka kal ve thei to ang min THEIHNGHILH SUH su o ka hmanga iche hi alo ti a chutia ti zo chuan hruaite chu amu mangrama tang chuan aron har chuak hlul maya abul vela nurse le doctor te lo bai deuh nuai le kim kimi tak savot thlar mai puanwara an khu tak chia amu chuan engma ashilfia chop ngai lovin a hrethiam ngala a hmangai chu a chan hlen ta a top ta